security camera trong kaina kan khevek towa he chanela po hian kan ti jing to malmal khop maya chu wangin tuntuma kan en tur zinga po hian kan ti to nu kha a nualem o ka khemai thei to bik lova ma se do thei takin angai lo mani point kan en den yang chu in swimming pool siam kha uluk leng cheu akin nam lo vai chuan a buai thlak to view don ania long hi tuipuya a chuan a hlo lem lova ma se khomola ve tum chuan a buai thak vek thrin mei sur mutuem he thil hi mei sur tak tak phei chu ani hau lova ma se a bul loka thio ban chu trekin adeng futlat maya chulai tak chu camera hin alo la phone a hlo khopang security camera tong kaina chu misual te pon an sualna anin muchuaga anin siam thale ngal zung zung mai ni henu thilrok saktu hi chuan a thilrok hi amang tangkai vak lawang ti khiat min suaman tum chani chuan he pa angati mai hi apoi lo me thei laiter hanti al zeu phei chuan anal puat to me dona hetiang hi muto nga yem he office chunga thil thleng hi entala ati tu mu thei silo makve tak chuni we phing to vek vek hi chon lo phing thei khop mai customer sual deuh iton fu ve huna he pang deuh hian iti ve thiam angem zu hi chuan mi kheng hi min ti buai thwin khop maya ke mani chok min ti buai ne rawa kan che velami zong zong hi an ti buai thwin tlat chuwangin buaina siam lo zonga hi tum zel teng khai henu hian a omna hi train station nirawin fashion tv amo ti niang chu zuri hi chuna boi thlak kan ti to kha he pa po hian he kong kha hondan ol sam tak hi khetlat lawa chuwangin a haksa zongin a chet angai pha ta ni ma se to pa chuan a hondan a kheta hlo mei chapun fen lai deuh feng hi mu chuan ring ngai su henu po hian entala aden tlat police in an ve to chem he pang hian itlan cheve theingem I thei don lo ne chuan dan bo chelo me go ma se thei wang khan dan bo chet tur din a phei chu ani chuang lo nia he pa hian tv quality tha cheu le duwa ma se quality that lo ates dane go hi chu adang thai ve khop mai van nei na hi hlu ni van nei nan tel lo chuan ol sam takin kan nun na hi kan chan thei ne o he pa hian a thil ti hi angai tu chiang lova a chan chu akar ruk tura hian lu thiam ma se atinung thiam chuang lova
akal san le mai ngai ta ni ama ko chu ani tu kang chu ni vek tho hetiang din huna hi chuan in bin ka thiam lo ati thei lo mutok nei fal big deuh kena tu lo huna po keng deuh zerang chi kha thian nei em he pang deuh hian ole khati song kha tun tuma kan en thei chu ni le phot se muno min ti zong te ni ka bai se ya video dang aga ni mul efek don ya in zawai chung alom thu ko so ye